Sibai ule hei tun chuma hian serthum kor ken ti siam dan ron tar lan katum dona serthum kan eina kor te hi pai mai lovin da chai langin tui takin olsam taksi in kumklana ei thein kan siam thei ani tin serthum kor te hi asisel em maya vitamin C te vitamin B te le calcium te apaya chuwangin kan ka a thil ei tur sang no lu top lovin thil ei tur sisel te hi ei tai langin kam hlei te hlek tan po a thil that tak mai le thil thum tui tak mai ani ya mitin ten kan siam thei ani mamo te tui serthum kor le chini serthum kor chu a intia thei ang tur berin I chan som photanga alen zong hi chu kan du dan angin ati thei vekani kan du ang to ka kan chan som hnuwa chuan tui kan chuang sowanga tui chuan sowa serthum kor te chu kan chhum don ani kan chhum so boranga minute nga vel kan chhum photanga chumi hnuwa atui kan thli chuakang atui kan thli chua hnuwa hian serthum kor te hi avoi ni nan tui chuan sowa bok kan chhum lenga hei hi akha ti re na tur ania kan chhum so le boranga minute nga vel kan chhum so le hnuwa atui kan pai le ang chumi hnuwa avoi thum nan kan chhum non le anga avoi thum na hi chuan akha zwal pui hi alo re to don ani hei hi akha lati kan omani chuan voili po achum thei ani atui chu kan pai chuak lenga serthum kor te hi asangin ti hian kan lo da phot rianga tui no khat kan chuang sowanga heta hian chini no khat kan pulang chini te hi kan chuang tui ral vek phutanga chumi hnuwa serthum kor kan chhum to sa kan da shan te kha chini tuya hian kan polanga kan chhum so le boranga atui hi kang turin chuan char turani atui kan chuan kang hnuwa chuan hetiang hian alo toanga arong te po alo in thak dewanga atui hi kan chuang kang zelang ator thlengin atui hi chuan kang tur ania chumi hnuwa chuan butter paper a amalte te in serthum kor kan chhum te hi kan la chhuakanga butter paper hi nei kher lo po in plate pa nga ya po a inchar lo turin ada thei thawani asangin ti hian kan da vek pak anga achan chu anmani hi anin belbum theya ambana wangin chumi hnuwa chuanin chinni herdipa amalte te in kan ta langa ti hian chini herdip te hi mani poina ti thei veka grindera amai ro chu
ti thekher lo kan omani po in dora leitur a her dipsa hi a omani chumi nuwa chuan a ei thei to a ti hian kumtluanin a da that theia container a kan da thanga tui takin kan ei thei ni